กูมุมปาร์ขัวนุเลงรวดเหลาฮีขัวนุรวดซูอามักเชียดเลเทียมาฮาร์ฟวังมังไอลุงดีกันดูไลเชนโปเอ็งกิมฮีขัวเรลเหลานี้อินตนนมักฟูร์ขัวโปอตุยดูเลโตคบมายาเฮดไลเจิรตบนิดไลเบลเคอร์ฮิจวนอินรินนักมันอมเล็กลวินขัวจวนมินบุมาจานทะเองโมยตะกรอนชวกมาเวจังนปอจูจาเจ้าลวินรัวเล็กขบุยรีเนนมินรูมใช้อันนี้เบอร์ไหมกันโดดละมาบุงรัวเห็นทารวางินตายดังจงอายินกะโหตายะขัวอินซิรเฮกเลวเล่กะไบปอจูโดราหนุดเซอินแท็กซี่กะจางตังอุดไม่เนี่ยแท็กซี่ไดรเวอร์เนี่ยน่ากะกัลดูน่ะลำกะเชลเมกไลเล่อามตอร์ตีนุนลัดไลจวนไดรเวอร์โซนตุกเวร์จูปอนละมาจังอินอันรอนจูมริดัดดัดะไดรเวอร์จวนนุลาจูกะกัลน่ะละมากัลเวตูร์เท้าอันนี้วางินakal ve rem lo min zota kei chuan poi ka ti hran lo kei ma chau chu taxi pakhata chuan ka thol ve em boka ka thian thar chuan chawhme ni awm tak hi rambo sarang hian a pum bor la ka a taksa pum chu a hu ti la ka hmu thei chin chu ro awm miau lo awangin ka soi sual kherin ka ring lo a chuk dona nui sak pa thian pa ka ti palutuk o ka hu sia itan po nuam lo zo vek do na ni kha ti asoi mai lo kha chu engma asoi lowa kanin belem lo achan po engwang te kher nge moni khanula kha ka bengam tlat lo ka za tlat mani avot ti khur bau mai le in thlung ti hria tak maya min ron mel le zau te alo lu lima ka puina dil ngam si lo rit ti taka athil pom tek si chunga a hlan lai te chu ka mi thla a awm ve ta lo chu ka lunga leng hal rui mai hian ka hria ka bula phone lo ri in ka thutna aron ti cha dar chuan ka ngai tu na tangin min kai har zoka ka thiani chuan a phone a kal san ti ka hre chia driver ne na han hlan mai ai chuan ti in ka hon sak ta zoka zana chuan ka khua a sik deuh ta tlat mai cho ei lovin pindan lam ka pana computer the che chu tinungin ka hlangai nat em Angel buyer site ti la chu ka ngai thamai maya blanket lum noya in tholin ka thiani chu tungi ani zong chuak turin a phone chung lama hriat theina om mian long mo ti in call lok vel ka ena zeni ti nen chuan kanin bevel chiama chanchin po kim lo fe chuan kanin shil ve an phone chu dor lama in petura in shilin du sakna in hlan chungin kanin mang tha ta a in leng duam in rin ni khuwar po chuan kan khom dan chu thlak ta chuang lo dor lama hna in min ngak ti hre mai la ka taksa chuan a zuam lo ani ber mai zinga chuan chu ei tur po in ka thau chuak pe ta lo kanau som te chu ka phone hon saken tirin dora chuan ka tir tangota an school chol ni hi chuan dor lama min pui thin hrim nen ka om lo po in ka hna chu a thiam ve vek to awangin ka ring ngama ka ai po zo le thin tlaya ka naw lo ho chuan phone la tura nula tu ma dora an lo kal lo thu le an lo hon le mai thu min shila a soi lai chuan nui me la pulek lekin ka hria kan tan chuan thil poi ni hran lo ma se mani ta ni lo han kol reng chu nuam ka ti hran lo zana chuan kan thiani phone chu aron rikhu le dara ka lo chang chu kamur ngal chem mai ti ila thu ka warbi kher lawang mai che o ka hriat to azonga chuan a mawi chung chuanga min hne ani ber mai kanawin kadam lo thu a soya wangin phone chu pathiani chawhma in khom ban lama min kan pa lo alak mai du jok thu aron soya kalom em chungin ka jam le sa ta hu mai henu hi mai chia ani po ka ring ta lo rum pathiani jing chu a pathian ni hle mai kan ti thin angkhan ni chuak po amoi hle a amani lama ruaina nan fai nim hring te chu aron chhun tle sara kai ero ka zoi zual sot ni in ka hria cho ei chakna ka nei lawa ka pindan chu in thiara ka chhuwa ti lo chu ka chhuwa san lo ani ber ka pindan tuk verte hongin pon lam chu ka thler kwal mai maya kanu le pa te chuan min ngai to in ka ei thei tur nia an rin te an leya ka hriat lo chungin doctor an lo ko vei nen kadam thalo chuan kan chung kwa a chok boi ngei mai ka du lo chungin kan u nau zinga no pang ber tenovi
kan ti mai kan farnu nei chun chuan in khom lovin minom puita a kan u nawa hian au paber ni in naw pahnih somte le tenovite kanaya kanin changkhat deuh na in kanin ko mai khop mai kanu le pa hian min enkol thiam ema atok china min thla zalen thiam hle bok hei wang hian kan chung kwa hi kanin potlang hle nge ani piang non le don po ni la khovela nu le pa dang ho sa jok fa ni ai po in kala thlang fanang tenovin an lo thleng ati chuan han tho chua ve mai katuma ma se ka taksa chu azoi riawa ka cha chak thei meu lo muang ban zeta ka in zi khar chung chuan ka in leng te chuan ka pindan an ron lut man der mai nuna pahni zinga anung zo ka ding chu taxi ka chuan pui kha ni ti ka hre chiang hle a thian nu zo ke ro voi khat kanin mu na ani thung a mel ka hriat lo jok chu zeni ani ka ring ve ngot muante kan lo lut jok mai aron ti tu chu ka en na kanui saka ka phalna tel lovin mo ipa phalna in hei chu ka pindan alom ka pa pindan ni lovin hei chu ipa in alom I in ni lovin kan voi khat in hu na chau ma nei se kan thiani chuan min nel ngal hle maya kan tu soi reng renga kanin nel fiam ngal reng maya ama la chu fiam adolin a ril ruwa chak em zui atlom du ho lo ti la mai che zak thei lo trong kam thla da ka ti na chu ani ho lo mai che kom nuam tak ani don hi ka ti ril ruwa o jeni kania ti pa abana ron phar chuan ka uan ka chuwa ve a chi bai masak jok o manom lo mo ka lo ti ve ngata arun thiam ngei mai chutia jeni ne na kanin kom mol lai chuan kan thiani chu voi khatma alawin rol lo zakti hriat deuh tak hian thutna azonga ka cher da chuan thom no kalo vom nok deuh awangin khuma chuan a thuwa zeni chuan ti ta der lek hian vanal hriat I phone dun rutu pa hi han che bai da che police a report a lau sia ati deuh ngata angai om thiam tal tlom tum ho lo mai la vanal hriat I kut chuan ka che bai nga kin ati tur lo ti fel man to sia chang talem lovin muante kania manzana tang khan ka khuwa sik tatlat maya nangma zo khai dam lo karinga ka ti kwal nia ya hriate tin min ko ve mai don nia vanal hriat ti tlong chu kan thianu ang dewa chal tlai tan lo chuan han lam vel hin thla hun om ka ring ti na thianu chu amela min chan ngal khop mai kan thianu zeni in bulatan fu boka kanin kon hau chu kanin po khop mai hriati chu trong tam vak ni lo ma se atok chawa thu lo ze ve thiam le a zak zum ani ber mai ma se mei che kom nuam tak ani yang ti chu abula thianu omdana tang chuan ka hre thiam ngal mai zeni nen hian kan voi khat in mu na ani ni ma se hriati nen taxi pakhata kan chuan dun zana tang khan phone in kanin koma bazara thom dor lian tham deuh mai an neya ta chuan hriati po chu a thok alo ni zana hriati phone ka en khan zeni chu ako lisa abiak nun ber ani wangin ka va beve top kha ni a ka ti sual lem lo a phone bo to tura ngai kha ka lo chhar sak chu hriati po alom thiam hle a ma se lom thu ero asoi thiam lo ve khop mai en rin ni lama khan la tur chuan dora chuan an lo kal nge ya ma se kana ko ta tanga lak top chu an lo du bik lo awang kha kanau chu dot min shil tura thlem thu in zeni chuan kandina le na rot hi alo ni a mai che a lo tak chu ani ve chiange hemini atang hian hriat nen po phone mangin kanin kom zui ve ta renga mail mai in mulova in kom ta ka chuan soitur po a hre ve siam khopa komanuang ve riau a mai ro chu a in ve ru le in ka hria in ngai zona lam chu a soi thui du lo tlat thin zeni ralte beng chengi dora chuan khur deuh hlat chungin ka Facebook le mai maya khuwa nom vak lo awangin bazara vei vak po anom meu lo Facebook inbox a thu ka dong ti hriat takin ka computer chu aron rikara ka be sei lo takin zeni ralte beng chengi alo ni reng mai coffee in hawila ti zong hi cha ta chuan aron thona khoya coffee dora lo khoya nge niang coffee dor tam taka omalom heta khoi khata
khata katilo heta katialom helama tang chuan heta ti iti kha khata ti turani thawalom ichejen zut icheve tho chiamin tilo tu anom chiang chu po chu a chengotang ron hu chi ala khoya heta am coming sap tong ka thiam leo muan ron chawro kan pa oma ron mu pain innu khor hi ron nemro keini pahni kan ni sia khongai ve dita kalo thleng hey zeni thinrim o lek lek vin deuh si insum ti hria tak hian zeni melkar pa chuan ka tia hai muante ivalo thleng ma si ve hei hi tunge min kopem ni hriati le kan thian pa chuan an hre thiam lo le ti an mela tang chuan ka hre thiam maya ma se kan nui du ho lo kop a idu lo le ho le mai la ti nia ati muka ka chuak bik lawang ilo vaten om ve kan ti deuh tola hriate chuan kan bo ruak chu nuam ati chia lo awang ni mo min chua san mai tum chuan zeni in sum zo to lo chu an nui ta hriate chu ati taw ta mak mai kan fiam thu chu angai ni ngei turani atong du ta tlat lawa athin rim hmel te chuan ka du na ati zual ma a athin lunga mun chete chu kalo nei ve to ani yang ati te ka ngai to thleng hiala soilok le tumlok po ommi alawa zani ne na thutak ang taka kanin fiam chang hian a hmeichhia jok mani se atlom sadu ngai holo keima hi kanui masale nge nge thin ma se voin zet chu kan thian nu lau thong le thin rim hmel khan ain sum theina po ala kiang ani ve nge yang atlom masatlat hriati ti taw chuan a hnok sak zonga che dan zong ve ta kan thian pa chu kheu zeu pain mate hote hemi te pahni tan hian coffee lam sak tiang ative maka kan nui la chu aza tel mai si kan hnial man ma le kan nui chung in coffee lam chuan min chua san ta deya zini chuan monte idu ti hi shil hun tak ani to ka ring aril ru kha ka thiam sin kan tin a thel ani kha atia kai chuan zeni ngai zonga nei lo tak tak mo ka tia kala hlau thong ani mai che fel le mel tha tak ania anau pang che to lowa ngai zong tu po anei ve nge yom sia bmn sa tong ka thiam leo atong kam ngai chi a ka chang le chu anui azange mai zeni zet hi chu ral te nu ti taka abeng cheng thiama khaprual ani lo ma se a hnok sak lawa a hlim oma abula om hi a hadam thak thin lungai na le ngai tua nei li ve lo ni om takin khosa thin ma se a thin lung tak tak ero apui tling em si hriati te pahni lo let le nu chuan coffee te chu kan in hawa kan in kom tlanga kan hlim dar dar khop mai choi khom te kan rota kan palita na mun nuam tok tak tur hriati te ina ni se ti in api in khom thei jan tur thole jan kan rot tambuka hriati thian pa hi thingtlang atanga aizola om ve tho ania college kalin azir chuan nuwa apu te dorlama thok ve ri ani kan na alo in angtlang boka kanin mil hlomin in kom om tok tak hlom kan ni ve renga thinlung thuruk inom mo o enge ni in du ve lo leng lu ro anei tu pa kan lei duwa lal zeni uang thuang in min bum le chu ma se hetiang huna hian tlom ka tum ngai reng reng lo in chang to lawang mi chin lok khan midang in an hau to a kan ti lui ve le ngata zeni chuan min chet khum song pain hriat ka kaldon kan pan min ngak ti le chu arwal ngala kei po chuan ami zia hrengreng chungin ka chel du bik mi lo hretinen chuan kanin ena kan nui dun tangota for khuwa ti taka khuwa adua in rola chu sur mai in pai niom takin wana chuan a ung zet in in phar duai boka hretinen chuan bazar lama kan tlai chawhne le thil ei du zong te zongin kan tei lo lawa in kom nel to ni maila kan thinlunga in duruk na om hian min phuar ni berin ka hria kan lain za ton em tlatani taxi la in hriati te in lam chu kan panta a phone manga in komin thuruk engkim in hril ve bok maila omdun meu chuan soi masak tur le chhun zom na tur hriathi a har ve thin reife kan ngoi dun wang wanga tong masak kan hre dun ni berin ka hria
mahse mipa zawk a lawm ka nih tiin naupang chiah taka nun chu kalsan turin inzir ka tum ve ta a hriat ipi chu lo awm angem a chuak ngai vak lawa ka hmu chak tawh khawp mai engwang chuan mawng hetiang ang tunu hmel tha deuh a nei bik hi overlo te thil ka dil du mai thei ani a pekher che angem aw nufel taka nia lawm i hrengot lo e a tunufel taka nei dan atangin ka hre mai lawm zana om thei zong zong thuk ru luin a kut vei lam chu ka vuana min ron melh zawka tukver lam chu a hoi leng hal deuh a thin ka terim deuh nia ka hriat awangin a kut chu thla in le lam chu ka hoi san ve taria ka ril ru chu a buai ve niai mai meserin ngam ka nei tawh dawn lo emaw ka ti hnuah hriat hi ka hmu a ka voi khat hmuna atangin ka dua ka ngai em ngala mahse ka bei sei ve ngot hi ka ti dik lo ani nula fel le hmel tha tak ani a ngai zawng tu pawh anga ve ang tuna pawh ngai zawng a nei lo tak tak ti ama hnen atangin kala reng si lo kum thum lai chu ani ta ma lawm nen khan in nei hial kan dua ka hmeichhe hmangai masak ber ani kum thum chuang fe kanin zui hnuah min phat sanin midang min nei san tho si soichua le vek pawh ka duh lo khata tang khan hmeichhe hi ka rin ngam tawh lo a ngai zawng nei pawh ka tum tawh lo mahse hriat hi a lo langa hun rei tak min phuar bet turin hlelna chu ama hian a awm ve thei mi lo chu ka ta na dang lam na ani kaloin ngai to na sa deuh ani ang hriat chuan min ron sik vaka ka ven chu a thin rim hmel kara nui zat na lang chu ka hmua ka ham hai lek lek mai kan taxi driver la chuan min lo en ha a poisa pawh a lo in pe fel vek to ni in poisai nei lo chuan muthu der thler lo khan soi ve mai la hriat chuan thutak fe hian min tia ka thin rim zak deuh bok si chuan hriat chu ka sik ve ta ngek mai a ana ti chu a tre deuh thata kan nui ta haka anin chu concrete sak in lian tak hnuaia pin hran lian lo tak mi pahnih awm na awm tawk vel hi ani a engkim mai chu in rem fel thlapin an awmna tur vel awm ang mai hi ani a rem fel thlapa ka luh hlima hriat pi in min lo biak dan te min lo fiam ter vel dan atang chuan ka chanchin chu an lo soi dun thin tawh nge ani ti ka rin hriat thei ani nuam ka ti in ka tlang ner ngal em a a pi pawh chu a tawk chawa fiam thu mang thiam tak ani rewa ka ngai nat zawng tak ani ei rong te kan bol fel hma deuhin zeni te thian dun pawh an ron thleng ve a kan tlem ain kan thawm chu na ve ham tak ani kan in fiama kan hlim dar khawp mai zeni thian pa nen pawh kan in kom ve viau tawh a tlangwal fel le hoi hawm tak ani a thiam na lama pawh za puyawm lo tak ani ve hriat in khawm tur chuan in khawm ban thleng tal lo la in khawm ho turin zeni chu a hrila ke ni pawh lo leng reng tura min sawm chungin min kalsan ta a kan thian te pahnih in la zei chuan rei pawh min champui lovin ku valei chuan lamin min chua san ve ta bawk hriat nen chauh kan ni ta soinu tam tak chu ka nei a mahse bultan na lai tur ka hre mai si lo hriat chu a ron tawng masa ta zawka muan taxi a kom dan khan a tilung oi vak lo chem ni atia dik tak chuan in chei fia mai chu ni la soi tur te zong ka hai cham ho lawang ka thut na ya a kut chu vuanin ai hriat soi tan dan pawh ka thiam lo ka ti khol maya rei ngial kan ngoya childem ri pawh ring deuh du takani noilam ka mel renga a kut chu kala thladu bik mi a lo bok a chang chuan ka in mer le nger thin chuan thu tam tak chu a soi ve chuan ka hria ama bok chuan ka din hmuni hria ti ro atilea ta chia chuan in soi ven na hun ka nei ve ta alam chu ka hoya ka hmu chin chu ka hria a bak awmim ni ka tia zoi rei hian atia zeni in a hril vek lo chem ni ati zom le zat bok chan mai dan tur ka hriat lo awangin ka ngoi deuh wangwanga zeni chuan engkim chu min hril lo ka zawt tam lo bok mahse bial pa a nei le nei lo chu voi tam tak ka zawt thung
ai nei lo ti chan na ba ka dong ngai lo hriat tungei nia khoilam mi nge ini chui ma sain ka ngai na lo chea tu po chu lo ni la ka thin lunga hmun I chan to hi tu ma nan chu sak thei che ka ring to lo ka soi thiam lo ani ka dana hian ni hre thiam vek chuan ka ring ka ti thop sata noilam chu ka mel ngar ngar boka in thlakhrung o deuh hian zoi sapin nu thloi ka nia hre ti chuan atia ka von na tangena kut chu ala sona ka chan na bei sei niom tak hian min mel zewa noilam chu a mel ve tangar ngara nu thloi zuna oi chu alo na tak tak alo ni hi ka ti chu na tham lo takin min chum zui ak aka nu thloi in ti chu kan hlim pui ta hle mai ma se anuna thon thu lo in zep min hril vek nu chuan nui zat thlak tak chu ani lo hemi zana tang hian kan in hril ngam lo chungin hriatin en chuan kan in hmangai ti kan hre ton ta hmangai na hi soi fo ngai ani lowa hmangai te in kara chuan zep le thup sen ani hek lo mawa bo pikungi chu a vei thuak thuaka a changin pindan kong kalam chu a bi le zau zau thin abana asana bun hlui lam to bi le zau pa chuan pon lam tuk ver chu avapana tlang boka puan sen in khai then lo lo a mu chuan a thodeu huai mai chumadar som le pakhat arik chuan daikil lama mei thai pitar in atang poa hei rual lo tura ringa dar lo rik na piak in lam chu a khonotin an pan sang sanga an mabaka bei sei lo thil lo thleng tur le pikungi te ruam man na chu an hre hau si lo pukhu ma chu a thohaka a mela za na lo lang le khua alum wang po ni hau lova a chala than fim lo bol triam triam te chuan an hun ton chu a bei sei lo thil ani zia a pho chuak viau mai in nei tir tu pastor po om lo zongin a hoi ruai ruai boka biak in lam tuala abika da thu thleng saya thu lal thazola le a thian pa chong lian a po chu anin ena an rin thu an sei le ngot thin mi pui chu an phun deuh murmur to a man mo taka thazola naw hruai te ron lut chuan apa chu a bek bor sur sara chuta apa chu hre zeta thoin pastor chu avaril chong velea pastor ron ding chuak mela chuan phurna le hlimna a om lo ti hei rual ani lo a o athen khar khar nu chuan pastor ani nuwa a hun ton hre om ber chanchin chu mi pui hril ve tang a hril ve tang he nge a he ni chuma lama mi pui ti ti le chanu lama an soi te chu in person takani lal thazola le a chung te chu an thil tona wanga an za em awangin pon po an chuak ta meu lo
then khoweng ten an in lama an chim deuh lei thunga mo chung te lam ero an bang bo hle a chu tiang thil chu hmeichhe rem ruat ani an ring thei lo ani ber mai an zaka chung thil zong zong chu an fanu hmel tha nung chang moi le engkima nu le pha thu oi thin chuan ati ngam po an ring phalawa an ring phal hek lo an fanu chuan adu thu ngeiin an khuwa chu a chhuasana chu po adu lo pasala nei tura an nur wang vek ani an hun ton chu khopum pui chuan soinuam an tia lal tha zola khongai tu chu tlem te an ni a chan po an chen dan moi lo takte khotlang chan aina sataka an pain aswa sam thin dan le mangai na dera khotlang in kolna chu an hrian ve vek wang ani chu aya khongai thla lalo chu mak pa hausa nei tum pirengi chu ani a fanu tan lal tha zola chu a kher char chara tlangwal dang tana om shom khoping zana a fanu an rim ni khwa po alo be tha ol lova chung zong zong hretu tlangwal te soinuam ti ber chu mai che pahnih hriati le api chen dan mak tak chu ani an chu asan tak an kholama an chanchin soya an ti nak lai chuan hriati te pi tu chuan aizol chu tluang takin an thlenga an lam tang tlangwal fel tak an nei chu van nei tak an ni he tlangwal hi lal tha zola te driver lo ni reng to do ta pu ruk ru hriata an hriat tak khopui lama motor khala omzui ta ani atan po apuhlui laka phuba lakna hun nga rang kachak chu ani tho mai hriati mela chuan lo thon na satak a hmu thai a chan po anu le pa thu a zom lo ngai lo wang ani lal tha zola po kha du lovin mangai ngai lo ma se anu le pa in nei turin an dua a hnial ngam lo ani ma se api engkim a hril thin chuan in nei na kher chu in ti luina chi a angai lova atan rem ruat sakin an pi tua nun kho chuana zong ve to turin aizol chu apan ve mi mai ani an thil ti awanga ngai dam dila tluang taka a hruai na awanga lom thu soin an tong traya an mahun chu an rin pathian kota chau lo chuan ngana tur po an thre chuang lo hriati le api aizol om chu an ko sak po a har sangei mai atira an lo kol ruk ve poisa la chuan reya dei si lo in lua man ei turanga ya namu mal an mu mai thei si lo hriati pi chuan chome azuara chuta tang chuan an ei khop trok chu an hu ve thin ma se pathian khiana thla thlam lova a in kol renga hriati chuan dora na mu ve hlawin chuta chuan zeni aton to asonga thian thaber chu atong ta ni zeni chu zirna a po ba zo thlapania le ka thiam thei tak ania wangin ba a zo po hian a kum chu lano pang takani tong du tak mi poi soi hlau tak si ani anu le paten sarkar na tho an phal lo awangin an dor mai chele mi pa thom na zor na chu a in kol ta ni du ni se sarkar a mel hriat an neya na tho an dil chuak thei na po an dil chuak thei lu tukang ma se sarkar na chau hi ei zonna ni love ti na nu le paten dor chu an in kol tir ta ni mai cheril ru tha tak ania wangin adora na rondil ve hriati po chu a hre chianga a khongai tela thian anei lo ziate amal thin ziate a hriat awangin midanga thian te thla thlamin hriati chu a kom ta thina an veng in hlat deuh ma se an in zui ta deuh renga engkim an in hrila unau ang chia an ni mai hriati po in angai na a midang thian anei lo zini chau lo chu birthday chahlui ka bike chu ka met nunga a side glass atang chuan ka hnunga thu nula chelo zet mai chu va bi zau pain kan nui saka thinlung takin ka hlimani voin hi apian cham ani ti min hril du bik mi alo chungin ka hreru renga apola pon lama cho kan ai chuan ti in ka paten an lo mu
kan tho haka hriat ti pain ama en kal pa chuan kan wi saka aza deu wangin min en ngam mai lo min deu su o aron ti tham chiak maya kan wi chu azaru khop mai avoi khatna ni wangin mo katia sei mai tur po shelo kei point hetiang ang e ma nula thiang nim hi katong ang ti hi ring ngai bik ho lo pindang kong khar chu dim lo zet hian an ron chum dot dota zeni o ti hai ro lo hian vanal hre te pahni hanza thailo zire lutuk hi chu o aron ti bor lai chuan kan pahni po chu in enin kan nui ro tat tata so kan ei ma chuan ka pa chuan thut thu soi du anei thu soin in khom kan neya kapa chu pafel le ri ru zau mi ra thiam thei tak ma se mi thunun thiam tak ani thung afa te po hian kan za em ma a tho hi kan hnial ngam lo ani ber mai kapa chuan voina kan fanu hria ti pian cham voi eng zat na chiang nge kan lom ti chu kan ze panga aruka kan hriat vek awangin nui deuh thu hian atia chuta chhun zom lein kan fa te hian in lo in kom khoma mi te bakin in lo in ngai na po ani thaye ma se pathian phalchin hi in hriat reng ka du nu le pa bula eng ma soi hre nei lo tur ani hlimna le har sanna te po chu kan ni tin nun na tan a him em bi kani kanina hian eng tik huna po tlang nel takin omula khoilai dai kom kilkara emo hlimna om bik chuang lawa nu le pa lata hlimna chuan reya dei ngai heklo kapa tu soi chu kan ngai thla uluk tlangin akar laka zania ka pe zo thin te chu kan hlim pui ngei mai kanu ne na anin ton dan moi zet maya aphua chop laya kanu trong ve chak lutuk ang zo te chu kan ena kanin sum theilo thil chu ani ber mai so kan ei lain kanu chuan kapa be let na huna move ta ale keini lam chu kan nui ta reng mai zini meu point trong na huna changlo nia kapindana zini thian pa win kanin kom khoma kan hlim ngei mai keini pali hi kanin zuina sa kanin po engma kan palin kara ze po om ngai lo in nei masaturin kanin norve ve a chu kan hlim pui ber po ani thin nge zan hlimom bik thaeng chu athiang hlimin khovela sualna omte po ti in thlahung hial khopa eng ania hriatinen chuan a khuma thu in pon lam chu kan thlir duna engkim mai chu lunglen thlak tak vek ni ma se kan pahnih tan chuan lunglen na tur kan nei lo hriati chuan muan enge soi tur nei chu tin min tur deuh chen maya dik tak chuan soi mai chu har ka ti hau lova a hun thleng mai tur chu ka hupur ani a kut chu ka la a ka thin phudup dup chu khoi tirin amita tak kaina ngoi reng kan in fop le phot hriat ve chau wanga soilok lo kania kar le mai khian delhi kal ka ngai dona rei donim alo te wata thathum vel cham turin ka ti chuan a thodeu hak kan dor bung rolam pa in training tur kanaya chu ka pa in kal nge turin min du sia ka hnial ngam lo ani ka tia hriati chuan a rei ka tingotang alo te zawa ma se ka pa chu thil ka dil via nei deuh sak pa in ka tia phok fe hian eng chu alo te wata I ka hmangai nei hi ka dila ka ti chuan a hlim ru ve hle ti chu a hmela chuan ka cher thiam mai ipa ta ka niem ni tingi ama chui dila wang deuh si thu tak ti hriat tho si hian a ron tia kan nui dun le a hriati chuan ka kut chu a hmerna dewa kamita tak hian min ron ena muan engkim hre to sia in puitla kani lo hi a ron ti tham chiaka ke chuan wan lo chua ve vakin nu thloi ni wangin mo kalo ti che chu min chum ta pop popa na ero ka ti lo khuma chuan mu chungin kanin pom chiala kanin fop le thin ka kut chu hlei tama ma ni yang hre chuan min sik vak maya kanui zalu tuk chu ka ti taw der vel tangota leilam hoin ka tong du tamia lova dik tak chuan hre ti dum na le athiang hlim na chuan min tilom tak setani zantina abula mutto mai ka chak thin
chu thali nu vela chuan kala thleng ve thei to tur chu ania ala rei boxi kadara akhabe chu aron ngata kapum chu lin shedi chuan mon Asia ti kasia kathiang limna hi ta nia sin ma se tuna chuan nula le tlangwal kan ani sia karing chia karing hel ngai lo che hei chu ikhuma inupui kani nuai ta na ka hlan ve tur ka suan tur nei chhun ani hi kei ve hian kathiang limna chau lo chu hlat tur che kanei don chuang lo sin zan in chu min ngai dam don nia ka hmangai che ti thop satin le lamin hoi san ve ta Sheti huai sen zia chu ka hre thar le ta ka ngai sanga ka ngai na a ka hmangai bokani ma se voi khat ma ka hmangai che ti hi kan lo la in shil ngai ho lawa tuma main soi tur point kan lo la in phut ngai me lo hi lo ni nichin mai khan hre chuan min shil ta a ka hril ve to don lom ni ka hmai reng tho sia ka tiru no nawa hre lam chu hoin aron ti dan chia kha na dara ka khabe ka ngata adul chu ka kut veilama chulin ka hmangai chea ka hmangai rengang che ithil min pek tur chu do thei lo luat wanga chu sak che ka tum ngai lawang mate min ngai dam don nia ka ti chuan kalam alo hoya atap ti ka hre chia amit tui luang deuh nge chu hruk sakin a hmuya chuan du tho takin ka fopa ani point min chang or thiam khop mai voi tam tak in zuin kanin kom ve thin to kan thin lunga in po em chungin mangai na thu kan soi ngai lo kanin ngai thu te in mu kan chak thu te chu kan soi olova ma se ka mangai che ti chu zan in chau hian kan la soi si zan chu rei po lania kan share lo line kong khar chu aron ri raka creative in khom bana committee nei po alo hole ta der mai khum chu kan pot mor sok soka fel taka thot thlenga thu ni om taka kanin siam rem nu chun shete chuan kong khar chu awa hona piku mi lo lut chu lo nui sak pahin a pi chu thil shil tur che kanaya nia lo thuvat te ti pain kabula thut chu kalo thut na chu kalo da ol sok soka piku mi la chuan in phakar e mai in thil sual in thup in tum le kan lo mo nui har pa chuan atia kapi hi chu abula omanuama achang phei chuan hriati tong na tur po siam lek lovin kanin kom thin thutak fe hian api hriati hi kanei to mai don kati chu aming phok riau mai a mel danglam dan chu ka cher thiam che lo jok pikungi chuan muante inei ten ke main kom don sin nangma jok iron mo don lo chuan ka phalte lo mai ati che chu hriati chu zalut tukin anui takhia khia pikungi la chu anui du to der silo angai om thiam ve shim adu hun to ka hi chuan in sum thei ve thin reng ani dar kar chung fe chu kan pathumin kan ti hawa kazin ho vela palai tir to mai chu ka du thu ka soi te chu nial fiam viau ma se poi chu ati vak lo chuan ka sia pikungi din mun chu alak lo ve hle tak maya ama chom tu ber chu sia ti hi ani si creditel lo chuan han khosak dan vak anei bik lo ani chung zong chu hriati po chuan in veng ro takin kabula po alo soi to bok zan po chu atlai ta hle mai thlaieng pup mai chuan kholai chu a chhun eng ruya hriati chuan bike ka dan a thleng min thla zanin chu zan danga ka ho tur a in ka hlim zual ani ti a hre thiam ve nge yang ku mumpar pathian ni ania wang nge motor vei wak po an tam lo hle maya zani chuan kar chu khalin Henry lal thanzawan thlang korwaya tuan tul wanga iliam ni khane kan wang khopui angui ruaye katan khoram anlo chang zauta shil ka hei nge lunglam ka vai zauta ti asap hlar te chu ti chan nei ti hria zet chuan ring fe hian min sakhuma achaka thu abial pa po chu anui toilet tat thin shetin nen chuan kut in vonin anung lama chuan in heng rel hian kan thua soitur kan hrelo nge soitur atam em wang jok kan ngoi ngot ringot lengpui airport chu reilo te a kan thleng maya kara tang chuan kan thian te pani chuan min chhuah sana keini chu kan la thu reng thawa
trong masak in chu chang kan nga dun te reng nen tun tum chu kan ngoi dun rei khop mai kai chuan mate kalo ho vele mo kor e hadona lom lo tong trai ring la kan ti tangota kan lo ngai to nen chuan ein person vele chuan ka ring hriati chuan nui saka fiam tu la hi i thiam lo ve si ti pain ka hmui chu aron chuk tua a pon lama midang ten min muang ti po ngai to chang to lovin kanin fop ta vong vonga tongka chuan thutam soi tur kan hrelo kan thin lung chuan thu a in hril tona kan mit meng le chajia engkim chuan kanin ngai ti le in hu phalawa kanom tur kanin hu phur zia chu a thup zo lo ani ber mai chutia kain fop lai pek chun zeni chuan thla lo la ni in zak ang reng thin rim ngam si lo chuan zeni chu ko ta zar zar maya camera chu lak saka thalak chu delete ka tuma ma se a hau tak nge mai ke ai na har zok tlat hriati le kan thian pa chuan min lo nui tlat tlata ka ti tau der tang hota zani bula chuan in thian dun hian